Aw Pu Chairman, kan Party President zahawm tak Pu Lalsawta, kan Party Vice President zahawm tak Pu Lalthanzara, Party-a kan senior te, front la kan hotu Bhavana kan thawhpui zawng zawng te leh hei Zofate insuihkhawm duh vanga hma la tang tangtu Pu Rohminga Vice President Zawlaw te zai nalh tak taka min awitu Pi Rachel, nula Rachel-i leh ka nau Mali te leh thirtu mipui zawng zawng hei vawiinah YouTube a kan live avangin Pathian hmingin chibai ka bu ka cheu. Nichinah kan hla ngaihthlak te kha a ngaihnawm ka ti hle mai. Tun kan party dinhmun nen phei chuan a inhmeh em em in ka hria. Rachel-in a rawn sak a teuh lo mai kan tih leh kan party president Pu Lalsawta phei hi chu a inhmeh leh zual hian ka hria a. Chuan nichina Isua ka thian a ni tih a rawn sa chat kha ka lawm hle mai a. Kan zin velna hei kan Khaw hrang hrang an rian a, zinga ka thawh ve leh hla pahnih ngaihthlak thin ka nei a, chu chu Nitin Lalpa tih Joseph Zaihmingthanga sak mawi tak leh Betsy leh TBC-a sak Isua ka thian a ni tih hi ka ngaihthlak chiah an ni a, TBC-a te Betsy te zai ai mahin a nalhin ka hria, chuvangin A lawmawm ka ti hle mai. I Mali bik hi tawi tein kan sawi ang a, i Tlangnuamah kan Local Council member, a nu hi kan Local Council member a ni a, khawtlangah te min pe zo em em fanu a ni tih kha hriai la ka duh a. Chumi piah lamah Mali hi nikum Central KTP in Press On inzaisia kan buatsaihah khan pakhatna a ni a. Khami tum pawh khan kan lo lawm ve hle a ni. Vale, hei hun a kal thui tawng reng khawp mai a, ka inbuatsaih ve a, ka ziak ve duah mai a, amaherawh chu a tawi zawngin eh kan kai tawi tawh mai ang a, kan beisei phak ngai lo, kan rin phak bah, kan rin phak ngai lo nihna kan hotute duhsakna a zarah chanvo pawimawh tak party treasurer Kan han ni ve ngawt te hi a insitawm ka ti khawp a, an rawn sawi phei kha chuan thla te pawh phangin a inthlahrunawm ka ti hle a. Kan in rin loh zia chu hei POP te ho te ah kan frontal dang hrang hrang te nen street campaign dan tur ringawt kan ngaihtuah chhoh lai e kan party boruak Han siam chho leh a, kar tin thawk chhuak tura street campaign buatsaih tura phur taka kan sawi ho ve laih laih laiin hetiang mawhphurhna sang tak kan hotuten ka ko ah an rawn nghat hi a lawmawm ka tih rualin kan party chhungah mi tha tak tak, mi rintlak tak tak keini tehlul aia tawn hriat ngah keini tehlul aia ngaihna hria tur an tam tehlul nen Ka inthlahrung hle a, amaherawh chu vawinia kan hotuten min rin tawkna ka lawm a, party mipuite zarah leh ka thian tha ber Lal Isua min kaihhruaina zarah party tan leh chuai pawimawh kan ram mipuite tan ka theihna zawng zawng in hma ka la veng tih vawinia hian in hnenah ka sawi duh ni. Amaherawh chu chumi ti thei tur chuan in mi tawngtai puina kan mamawh nasa dawn hle a, in mi finchhuahna leh in mi fuihna kan mamawh hle dawn a ni. Kan party hi kan van nei khawp a, party president rin tlak leh zui tlak dik rum rut mai mi huaisen kan nei a, party vice president dikna duh tlat Pathian ring tlat ngam Pu Lal Thanzara kan nei a. Vawi tam tak sawrkarna min lo siampui tawhtu CWC member zawm tak Pu Lalthanhawla, Zofate tan chuan Zofate inpumkhatna symbol ni tlat kan nei bawk a. He party-ah hotu duam tak tak, mla tha tak tak, corporator tha tak tak, office bearer leh nihna pawimawh tak tak nei mi tha tak tak kan nei a. Kan zavai hian theihtawp kan chhuah chuan tun kum 2022, 23 inthlanna awm lo lo awm turah hian Pathian tanpui tlak a, Pathian duhdan anga hma kan lak chuan he ram mipuite rawngbawlna hi kan ko ah Pathian in a nghat leh duang tih ka ring tlat a, chumi ti thei tur pawh chuan kan sawm duh nghal chu a ni. Hei MPYCC ah hian kum sawm chuang zet chu kan lo awm ve tawh a, ka mitthla la awm reng chu MPYCC an executive in kan lut a, POP president lai kha a ni a, kan dawr sawlai ram hluna kan dawr a a rawn leng a eh min rawn sawm der a khatianga kan thawhpui te ni ta zel aw te ka mitthla a lang a a lungleng thlak hle mai POP in min kaihruai thin a MPYCC ah. Tichuan kan rawn ti ve nawk nawk a, rin phak leh beisei phak lovin kum 2013 khan party tan tlawmngai turin khutah Aizawl West chu a chawp chilh daih min han dintir ve leh rawt a, he party hi ka tan chuan Phu loin min chawimawitu a ni a, kan hotute chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Kum 2013 te nichinah Pu DV khan kum vel kha a rawn sawi a, ka rilrua cham reng chu kan affidavit te kha kan han theh lut ve sap sap a, Pu Rinmawia Ralte hian min rawn phone a, hetiang zat kum hi a ziah chi dawn a mi? a rawn ti a, kan ziak upa mai dawn che mi? te a rawn ti a, khatiang vel a thiam lo taka kan tih chhoh nawk nawk a party a theih tawp kan phak ang tawk a, midangte tluk hauh lo mai la, kan hmalak ve na te kan hotu ten min hriatpui a, hetiang nihna pawimawh tak ah min han dah chho te hi a lawmawm ka ti. Keini Congress party te hi chuan a hmasa berah chuan Pathian rinchhan ngam ila, huaisenna nen, dikna nen, rinawmna, taimakna nen bei chho fan fan ila ka duh a ni. Congress party hian rual ralthuam tha tak tak kan nei ve tlat tawh. A pakhatnaah chuan kan party manifesto tangpuihna kan tih hi a ni. Tangpuihna hi Mizoram mipuite dinhmun siam tha tur, mi retheite khai chhuak thei, kan ram hi mi taimate awmna ram, hnathawk mite awmna ram a siam thei policy a ni a, hei hi kan ralthuam pawimawh tak a ni. Kan sawi tam tawk lo ten ka hre thin. Thalai a a hminga President a kan awm lai khan a PR siamtute hnenah hian sorkar tha leh tangpuihna hi a tam thei ang ber, rem leh rem lo pawn i zep hram hram ang u. A chhan chu hei kan hotuten vision neiin an siam a ni a, kan ram dinhmun siam tha tura policy vawiinnia party hrang hrangin an zawrh mek zingah hian a chungnung ber a. a sustainable a, a ethical a, chumi bakah Bible in taimak min zirtirna zul zui a siam a nih vangin ho he kan policy hi a nasa leh zualin kan PR ah te thu kan sawina ten i sawi tam leh zual ang u tih kan naute hnenah ka chah thin a. Chu chu vawinia kan hotute hnenah pawh hei kan unit kan block hruaitute pawh engmaw zat kan rawn kal a, chu chu kan chah ve duh bawk cheu ni. A pahnih lehnaah chuan sawrkarna kan siam hunah sawrkar rah ni lo eng tin tin emaw sawrkar palh tuna Mizorama sawrkar mek anga sawrkar palh ni lova Mizoram mipuiten an mamawh em em sawrkar tha din thei turin Pu Lalsawta'n that loh theih lohna bawm a lehkhabu a milo siamsak diam tawh te hi a ropui ka ti. Hei kan ralthuam pawimawh tak pahnihna a ni. Keini chuan kan sawrkar ve leh sawrkar tha siam thei turin a kalphung kan nei tawh. Keini chuan kalphung thar, kalphung dap chawp ngai kan Kan ni ve lova, keini chuan kan kal dan tur fel fai takin kan nei sa tawh. Chu pawh en chhin chawp ngai lo, khawvel ram changkang zawng zawng ten an lo en dik, an lo en fiah, an lo zawm tawh a ni. Chu policy, chu system hmang chuan mipuite tan nichina kan Zoro Vice President zahawm takin a ti. Zofate Jerusalem hi hetianga that loh theih lohna bawm hmanga Sorkarna tha kan siam ngat chuan Zoro kan hotuten an duhthusam ang Mizoram kan siam thei dawn a ni. Chu Mizoramah chuan hun hrang hranga Zofate an mangan hunah pawh an rawn tlan luh a, chhuang takin hei kan Jerusalem a ni an tih theihna tur ramah kan siam thei dawn a ni. Vawiini ang hne hne lo deuh hian vawiini ang nge Congress party in kan mamawh? Tunah hian kan huaisen leh zual a ngai. Duaiin kan zam hmain ka hria. Hei keini naupang te thalai MPYCC a kan naute hian la nau ve nia. Chutiang pawhin Mahila President POP leh a thawhpui te pawh tu huat thu suah nu ho te te an ni. An huai zia hi in hmu ngai em? Kan Mahila te leh kan thalai te anga huaisen turin kan party mipui te hi vawinia ka sawm duh chiu ni. Chu huaisenna chu khawi atang nge rawn chhuah ang? Tawng pawhin ka huaisen ang tih ringawt hi a tawk lo. Sawi ringawt chuan ka huai tih chu awl, huaisenna chu a tak tak ramah zawk a ni. Kan thil tih a ni. Huaisen tur chuan a pakhatnaah chuan kan dik a ngai. Kan rinawm a ngai, kan taimak a ngai. A palih lehna chuan kan inrin tawk a ngai. Congress party hi kan sorkar thei, Mizo Pathianin Mizoram mipuite rawngbâwl leh turin min hmang thei, min hmang duh tih kan rin ngam a ngai. Chumi tur chuan i huaisen ang u. Huaisen tur chuan kan tih tur erawh a awm ve. Chung kan tih phawt chuan Pathian khawngaihna zarah he ramah hian danglamna nasa tak kan thlen thei. Inthlan lawm tur atan thla li thla nga lek a la awm tawh. Amah chu he hun tawi te ah hian Pathian malsawmna nen chuan engkim a la ti thei. Pathian malsawmna nen chuan hun rei a ngai lo. Congress party hian kan ram tan sawrkarna chelin ram rotling Ram tan hmasawnna tam tak a lo thawk tawh thin a, party dang, sawrkarna dangte nena tehkhin chi pawh a ni lo. Amaherawh chu heng kan thil tih tawhte hi chapo nan hmang lovin, kan thil tih tawhte kha inchhuan nan i hmang lovang u. Vawinia kan ram mipuite hmasawnna Kawngah te hei development kan tih mai a, an tui hal em em. Khawvel ram zau zawk thingtlang kil khawr berah pawh social media kal tlang te, TV kal tlang ten mi awm dan an hmu fai vek tawh. Tuten emaw thiam takin an han fuih bawk nen sorkar tawh zawng zawng Mizorama sorkar awm zawng zawng te khan hnathawk lo ang mai te pawn an ngai lek lek a ni. Hetah hian mipui te i thiam lo lovang u. A fuihtute hian an agenda hi an tih ve turah ngai ila. Keini chuan mipui te an tuihalna, development hmasawnna, an tuihal huam huamna hi challenge chona i la zawk ila. Congress party hi kan sorkar anga mipuite tuihalna ti reh thak turin hma kan lang tiin infuih thar zawk ang u. Heng mipuite tuihalna te hi a lawmawm i ti ngam ang u. Kan ramin hma kan sawn chho dawn ni te pawn ka hria. Chuvangin he mipuiin kan hmaah challenge nasa tak an rawn chhawp. Development a aia nasa kal tih te, heng te hmachhawn thei tur hian keimahni intar hriam ila aia nasa zawk a Mizoram mipuite tan hna thawk turin inpumpek ang u. Bhavan-ah khan i chinah Pu Divi khan a rawn sawi a, kan senior te kum lama upa zawk te chak lo chung chungin an rawn kal hram hram nitin hei political session ah te pawh kan upa wing lam te upa wing kher lo unit lama kum upa zawk te Bhavan-ah an rawn kal hram hram thin. Chuvangin kan senior ten min en zirtira hi ho vawinia hian Bhavan a nihna nei zawng zawng hian. cho nan, mahni in cho nan hmang ila. Heta Bhavan-a kan rawn kal ve hrim hrim hian Congress Party tha kan ti chak a, hmun hrang hranga Congress Party-a rinna nghat tlat te tha kan ti chak ve a ni tih hriain Bhavan-ah te pawh i lawi lut tam leh zual ang u. Mahnia Pu Rindika thusawi khan ka rilru hneh khawp mai. Congress Bhavan pawh rawn la rap ve ngai lo. Kan sorkar laia Minister dawhkan ah pawh rawn la kal ve ngai lo. Ham thatna em em pawh la dawng ve ngai lo. Amaherawhchu Congress Party Policy te, Congress Party ideology te an rin ve tlat vanga Congress ngar ngar Zoram dung leh vangah hian mi nuai tel an awm. An ni vang tal hian a u, i phur ila, i harh ila, an tan hian thawhkan neih tum ang u. Congress Party ah hian a kul ataia rawn inhmang a. Kan thluak bu ni tur te, kan symbol ni tur hian mi hausa, mi ropui, mi lar, zirna kawnga sang in nih kan hotute in an phut lo. Kan hotute chuan phut chhe te an nei. Mi dik, mi rinawm, ram hmangaih tak tak tu leh huaisen, mi huaisen a ni in min phut. Chu chu Mizoramah hian kan la tam lutuk. Amaherawh chu heng mi huaisen, mi dik, mi rinawm kan tih te hi a ngawi thuap thin an nih avangin leh ngawih an chuh thin avangin kan ram hi tuten emaw an hmuh danin chhe ta vek. Chhan tlak loh hialah an ngai ta maw tih turin kan ram dinhmun an sawi thin. Chuvangin kan ram hi nichinah hla kan ngaihthlak ang khan kan ram mipuite hian chhan tlak kan la ni an ti ngawih ngawih. Chuvangin kan ram chhan chhuak tur hian heng kan mi dik, mi rinawm, mi mi taima, mi huaisen te hi rawn pen chhuak ula. Pu Lalsawta kaihhruaina hnuaiah huaisen takin ram siam that hna thawk ho turin ka sawm duh cheu ni. Nichina kan sawi tawh ang khan kan rualthuam te hi a tlawm viau mai thei. Tute party awm angin vawinia sum leh pai tawk tar tur kan nei lo. Tute emaw party angin Contract leh campaign fund tur te pawh kan sawi ve thei lo keini chuan. Amaherawh chu kan party president in a sawi tawh ang khan sum leh pai hi tawk tar tur pawh nei ila Congress party hian kan tawk tar duh ka ring chuang lo. Party hrang hrangin A bik takin a ruling lam te pawh niang chu in candidate an sawm te pawh kan lo kawm ve tawh a, an sawm dan ki te chu a ropui khawp mai, a hlawh khawp mai, campaign fund zawng zawng contract chu mi zat chhiat theih loh tawh lohna khawp malsawmna nen a vur a intiam nen candidate te an sawm a, keini chuan kan thei ve lo. Kan hotute nena mi kan sawm dan hi chu a tlawm khawp mai. Pathian khawngaihna ring chungin ka u huaisenna nen, dikna nen kan ram mipuite chhan chhuak turin i pen chhuak ho vang u tih mai hi ni. Amah chu tlawm viau mahse Pathianin kan lama tan chuan hei aia ralthuam lian, hei aia ralthuam chak hi a awm lo. Chuvangin vawinia theihtawp chhuah tlang ila, kan chhiat ber lai anga kan ngaih lai te hian kan tlawm mai dawn a mi? Keini chu kan tlawm lovang te ru. A teuh lo mai, Pu Sawtan a tih thin ang khan min min rawn sawm hunah te, party dangin min rawn vehthlem hunah te, party dangin Min rawn deu sawh hunah ten tlawm mai lovin keini chuan a teuh lo mai. Congress party neh hmangin Pathianin kan ramah hna a thawk leh thei ni tih ring tlat ang u. Vawinia mahnia hmun hrang hranga social media ten thu. an vawrh darh te kha an hmuh kha. Hmasawnna duh luat avangin keini Zofate kan sakhuana leh kan hnamzia min ei ral vek duhtu te thawhpui duh hial te pawh an awm chho zel a nih hi. Amaherawhchu Congress Party chuan chung ho chu kan thawhpui ngai dawn lo. Hmana Rahul Gandhi-a min an deu sawh a, an nui sawh thin kha vawinia tunge nih kan hriat rawh u. India ramah chuan beiseina thar min pe tu ni. Chutiang bawkin hmanni lawkah keini pawh na takin Mizo mipuiten, Mizoram mipuiten min hnawl a. A hnu lawkah deu sawhna chi tinreng in min bei zui. Amaherawh chu kan dik tlat a, kan tih tang tang tlat a, bang lova Pathian kan auh tlat chuan Mizoram mipuite chhan chhuak tura beiseina awm chhun kan ni leh tep tawh. Chumi ni tur chuan vawinia rilru thar i pui la, kan hotute vision an rawn hun hi theih tawpa a hlawhtlin theih nan hma la turin ka sawm duh cheu va. A tawp berah chuan hemi Bible chang te hian kan party mipuite tan a pawimawh ka ti em avangin tawite hi kan chhiar anga chang khat lek a ni a. Chronicles pakhatna chang 60, bung 60 chang 11 ah khan Lalpa chu zawng ula a chakna dil rawh u, ani chu pan fo rawh u a ti kha. Pathian Kaihhruaina dil chungin huaisenna nen kan ram chhan chhuak turin theihtawp i chhuang u, ka lawm e.